Tuna question number 6 part 2. Puya invest 20 more than Moya. Wait, Chuanin. Moya in 20% in invest Tama. Chuanin. Moyan. Rama 10% in Sema. Chuanin. An invest Dongzong Ka. 17800 net. Chuanin. Rama nang Zanye invest. Tihik Mizo Tanik. Chuanin tiếng hình đầu tỷ lệ đô nila solution á. Puya Moya Rama titinghalu titela Entianan Rama hianin Zalu invest kota se 100%. Chuan Moya chuanin less than Rama tivangin 90 in yamang. So min invest yam chuanin 20% in Puya invest tam le don ta 20%. So increase tinanya so bangin 120 by 100. Moya atang hianin kan sutang. Moy aya lo tama bangin. Chuanin sompasilenan multiply to 108 alo ni taa. Chuan hi san chok tele de tila 250 lo ni ta ni. Thì chuanin an pathum te invest kha min pianoi kha sing seri sare ta te chu bangin an pathum te invest heng le mi de pathum hi total kan che da kan bel ko manga 149 lo ni ta ni. Chuan a total ni ta hian pathum total chuanin total min pe chia bok ta 1 day so kan chungang 149 chuanin 1 7800 alo tukta chuanin 1 chuanin 17800 by 149 hi chok chok kila 120 lo chok don ni. Chuanin 1 chuanin 120 lo tuk a chuanin Rama invest za chung tu chuanin Rama chu 50 ni wangin 1 into 120 tuk chuan 50 le 120 multiply la hi Rama invest tur za chu lo ni ta ni. Question do lia question hingun to ka ngai tha ka ngaya tun tumami phi hi chu 25% of Puya annual salary is equal to 80% of Syama annual salary. Their Surya monthly salary is 40% of Tina monthly salary. Chuanin, if Tina annual salary is 6 lakh, what is Puya monthly salary? Titani. Chuanin, all something ang berin, mami kan chong kanin, an ming te te han te sang le ko tila Puya te Syama te Dina te khalo ni tani. Chuanin Dina kum khatlo chu 6 lakh atia. He kum khatlo nia chuanin Syama lo hi 40% of Dina salary hi athak he kum khat Dina kum khatlo nia monthly in hantila and similar. Singa hi lo chuak la ni. Chuanin Dina hen din thlaka chungin singa la lu je tina nia chuanin Syama lo chu 40% of Dina ane wangin 40% of Dina monthly income chu
singa cho hei multiply le 5 le 4 multiply to 20 bial pathum sing ni hian mun lin kham zel khalo ni ta ni chuan puya hlo ve thung chu 25% of puya inche chu 25% puya aya hianin x lo ni ta se awal sam jok nan 25% of puya is equal to 80% of siam annual salary 80% of siam annual salary to 20,000 and their annual salary ti bang hi 12 nen multiply la hi siam annual salary chu lo nia chuanin puya monthly salary min zo de le thum ta ei ta hianin monthly in 12 in kan multiply ve lenga chu puya monthly alo chhuadik zong nan 12 le 12 hi kan cancel anga 100 le 100 cancel thei boka chuanin heng dung zong hi chok chok dom ta ni 25x red ni chu som paro khat ni thum li nga bel pangala chuanin by 25 kan tianga kan chok tianga heng zong zong hi puya hlo monthly salary chu lo ni ta ni chuan hei answer hela hianin 12 kan bel na chan kha chu annual salary ti bang khanin ngaya chuanin puya annual salary nen tihan kanin tuk tir ta kan sin khanin puya monthly income haron chhuabe thei che tinani manin uluk deuhin in non turania heng ho hi chuan question tu le Mizo company a chuanin thuk tu kha sangni zariat an awma chungjinga za somli panga chumi pamne za somruk chu kumsom ni panga le a chung laman ni ta chuanin chuma chungzinga chuanin ninga hnoi lam ingzan nge question hi uluk dewa ngai kha kha chuanin zir hi chuanin a har sabak lo hi po hi chuanin a thuk tu zong zong mi pui kha people timing heng zong zong hi company an thuk ta heng zinga 45% kha male an ni chuanin tlatang hianin male chu 45% a tia heng zong zong hi mipan dawm tina ania hemi company a hianin chuan 60% of the male are chuan hemi tang hianin 60% chu kumsom ni panga le a chung lam pang kha ni dawm ta ni chuanin younger than 25 chu 60 ni chuanin 40 hi thiang chu mo lo ti tai la chuanin 40% of helai tang hianin mipa tang hianin kan la lenga 864 hi alon chuak ta ni
he Mizo company kum som ni pangai no pangkha mi zeriat som ruk palila anom tina lo ni tuang khoi som do lia exam be tu mi zong zong jing za som ri panga pass sa chuanin fail zong zong chu za som ni pakhat an ni ta chuanin exam na pass zong zong ka zong chuak ro tina anga ni ta question hi masa in exam zong zong hi za lo ni ta se chuan pass hi 45% atia chuanin ni chuanin fail hi 55 an ti chiang sa hat chuanin ama kan zon dan ang khanin fail number min pe fail number 2121 atia fail to 55 alo ni chi se ta chuan fail number 121 kan zonga 1 le 121 55 pe hai chu kle som pakhatin 11 by 5 alo ni ta chuanin past student is atia past student 2 pass to 45 alo ni bangin 45 le 11 by 5 we can multiply anga chuanin pass zong zong chu mi sambo pakwa lo ni ta yung question to dia election na Mr. Hero chuan 45 pakwa total vote atangin chuan Mr. 0 chu zathumin an heta number zathumin vote zathumin chuan total number min so tai po hi mami chi ang khanim total vote sa 100 lo ni ta se chuanin Mr. Hero ana 45% na hmu chuan Mr. Zero chuanin 55% na hmu dawm tina nia chuanin tai chuanin different ti chuan an in hna vote kha vote zathum ani tia chu ti ni chuanin an in ke na vote different 55 le 45 in thlawna chu 10 alo ni ta chuanin ahma kan zawng han 10 le an thlawna hi 300 ati bangin 1 tlukpui kan zawng lenga chuanin total vote kan hre thei ta total vote kha 100 ni se kan ti to total vote chu 100 le 30 multiply chuanin 3 bial pathum heng zawng zawng hi total vote tina alo ni le ta ni question dot le a election a mi pahnin candidate pakhatin za som nga total vote atangin a hmu a 20% in valid vote chuan pakhatin a vote hmu za kamin chaw tamasa in total vote kha za lo ni le phota sela chuanin helai jing a hian 20% hi invalid vote ani chuan remaining chu 80% ala chuang ta chuanin total number min pia chuanin the number of valid vote that can be chuanin remaining atanga mi pahnih te vote hmu zat kha chu dawn te la pakhatin 55% remaining atangin 44 alo hmu ta chuanin pakhatin 44 ni chuan 36 80 atangin 44 pali 36 chi alo ni ta chuan hei hi candidate pakhat zawk kha alo ni ta ni chuan valid vote pakhatina a hmu zai kha 44% alo ni chia bawk ta chuanin ti dan phungpanga in 1% in na tu kan zawng le ang total vote kha 100 alo ni ta chuanin a number in 7500 le 1% chuanin
75 alo tukar ni ti chuanin other candidate tina about ni no to 36 less 75 multiply la 2700 hi alon chuak dom ta tinani hi candidate pakatina vote sang sari zanga tanga a hmu za tur total valid vote ani dom tinani chu tuntuma khoi som top nan tun election a pahnin candidate pakatin 40% total vote atangin a hmu a alin hne ka vote singkhat sanga ania chuanin a candidate chuanin voting zat nge hmu tih kha question na min zawm na ni le ta chuanin winning candidate kha 60% ania chuanin candidate defeated candidate kha 40% alo ni dom ta ni total vote kha za lo ni ta seng kha chu jeng nak to lo te la chuanin different hi 20% alo ni ta chuan ma kan ti ta kha 1% chong le don ti la 22 20% hi different nia number in he na chu sing khat sanga lo ni ta 1 chuanin 1 chuanin ti sri somnga lo tuka chuti ni chuanin a winning candidate tina a vote mu jong tur chuanin winning candidate chu 60 ni chuanin 60% less 750 hi multiply la dia chuanin hei hi answer chu lo ni ta ni